Aw Lalpa, hun tha min pe a, lawmthu kan hria che. Nangmah fak thei turin Lalpa hei kei pawh min buatsaih leh a. Nizan lamah te, vein lamah te Lalpa nang chuan ka awm dan i hre vek a. Lalpa amaherawh chu nangmah beisei thei tura Lalpa damna min pe hi ka lawm em em a. Helai damlo leh awmpuitu leh YouTube lama lo thlirtute pawn Lalpa i thu kan sawi tur te hi Lalpa an lo hman tangkai ngei a, mal malsawmna an ta a nih theih nan khawngaih takin ka lei leh ka te min hman sak len chi tiin i khawihna ka rawn dil e. Kan inkhawm hi a bul tanga tawp thleng min kaihruai leh turin i malsawmna Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Korinth khua mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn bung 15 bung sawm bung 15 Chang 28 na ring ka chhiar anga tichuan a remchan lai kan tawp mai dawn nia. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Chuvangin ka unau duh tak te u nghet takin tih chet rual lovin Lalpa Lalpa hna thahnem ngai taka thawk fovin awm rawh u. In thawhrim rah chu Lalpa chuan a thlawn ngai a thlawn ngai lo tih in hre si a. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Thupui atana kan vuah duh deuh chu Lalpa hna Lalpa hna thenem ngai takin thawk fo thawk fo in thawk fo in awm rawh u tih kha kan hmang dawn ni. Lalpa hna thenem ngai taka thawk fo in awm rawh u tih kha. Hei ka rilruah vawiin chu a lo lang lian khawp mai a. A chang chuan ka rawn bawl na te ei a tling lo ka inti a ka insit ve thin a ni. Amah chu Lalpai mi fel te chauh hi tlang dawn ta sela rawn bawl tur hi an awm mang hi ka ring lo a ni. Chuvang chuan thahnem ngai taka kan thawh rah hi a thlawn dawn lo a, keipawh natna kumah ka awm a, damlo ka ni a, thahnem ngai taka Lalpa rawn ka bawl dan hi leiah a hmu lo mai la vanah ka la hmu dawn a ni. Chu chu ka thlir zawk a, khawpui mawi hi ka thlir zawk thin. Chu khawpui mawiah chuan kan thawhrimna kan zawh hunin, kan zin kawng kan pelh hunin anin min lawm ang a ramah tih hi ka rilru a lang lian em em a. Hei nizan pawn ka sawi tawh a, Israel ah bawng sen panga hun tawp an inhlan tur tih chungchang ka lo sawi tawh a, an inbuatsaih mup mup mai a. Khawvel hi kan inbuatsaih a, ringtute pawh hi kan inbuatsaih hi a ngai hlein ka hria a. Amah chu mak tih ve deuh mai thil pakhat ka nei a. Hei Christian Hospital ah damlo leh awmpuitute an awm kan awm thin a. A thenkhat hi chu an nat mang loin chuan Pathian hi auhna chang an hre lo a ni. A then erawh chu ah engtik lana chung chung pawh Pathian fak hram hram mite hmel ka hmuh hian ka nun hi a hlim em em thin a ni. Hei damdawiinah kein pawh kan awm a, natna chhuan lam duh ni la chuan Lalpa rawng hi ka bawl tawh lo vang. Amah chu ka natna nun Lalpa ka dah pawimawh hmasak zel nan Lalpa ropui thin. tih hi ka hmu chiang em em a ni. Helai pawh a tawng a thu suah damdawi ti te zui mi te ramhuai man te a ramhuai hlau a awm ngaihna hre lo maw biakin pawh kal ngam tawh lo te an lo awm thin. A then chu kan inkuah chawt chawt a mi pakhat phei kha chuan min ti ang. Ka min pum lo khan min lo ko a. Kan ai naupang daih kha nia ka hawt enah pawn ka en duh lem lo a. A bulah ka kal duh lo a ti enga ti nge? A thusawi pawh ka ngaithla duh lo a ti enga ti nge? Ramhuai ho khan a bulah sawn dawngte bulah sawn kal sul a, a thusawi pawh ngaithla sun lo tia. A beng kha an lo hup sak thin a ti amah chu palian pui nia a ti a. Kan han tawngtai mai chu maw mak khawp mai. Vawiin thleng hian tibuaitu nei miah lo hlim takin Pathian a fak ve tawh a ni chu. Lalpa amah beiseitute tanah leh a kan lo kan thawh rimna rai Lalpain a rai min seng tir thin a ni tih ka chiang em em mai ni. Miten Lalpa fak miah lo mah se kei chu fak lo thei lo dinhmunah ka ding. A chhan chu dam lo ai aw ka din a ngai a, nurse leh doctor te ai aw ka din a ngai a, Damlo te tanah sum leh pai pek tur ka nei lo a, an awm an bil pek sak tur sum ka nei lo va, mahse ka tih theih chhun kha ka hria a ni. Chu chu tawngtaina a ni. Tawngtainin ka bei tang tang zel a, beidawng lo turin ka fuih nasa em em thin. Tunah pawh hian kan hmu chu veng ka unau duh tak te u nghet takin tih chet rual lovin. Lalpa hna thahnem ngai taka thawk foin awm rawh u. In thawhrim rah chu Lalpa chuan a thlawn ngai lo tih in hre si a, a ti. A ropui ka ti khawp mai. Petera te pawh ka ngaihtuah thin. Len dengtu ve mai kha an ni. Mahse Isuan mi zui rawh a ti. Mihring mantua ka siam ang che a ti. Lalpa kan zui ngam hi ngai hria. Hrawk chung lam chu inhlan hi kan tam lutuk hian ka rilru a na thin. Lalpa i ringim an ti aw hei pute chuan an hria anga kei an hre fo tawh anga kem kan an nei a an lut a a inhla dual mai a kem percent ho ka ni ka dah chu a ngai te bawkin ka Lalpa i kan mu chiang tak tak lo ringtu nun lem a tam zawk chu milem kan nia ka ti thin. Kan thinlung maw a phar tlat mai ni. Mahse Lalpan malsawm pek chu a tha. Nata leh beidawna kan tuat a tha ti har em em a ni turu. Tum khat chu lawm thu sawi nei ka rilru a lang tlat mai. Lalpa ke ka kal theih lovin ka lawm e tih ngai a har hi ka ti khawp mai. In hrethiam ang a har dan tur chu. Hulcher ka thu a, ka kal thei lo fa, ka che lei thei lo fa, Lalpa ka lawm e han tih kha chu a har na tuk mihringah chuan. Mahse zan dar 11 leh a chanve hian ka tawngtai thin a. Mittui tla zawih zawihin Lalpa nia Lalpa ka lawm e kan ti chiah mai chu maw ka nun hi a hlim lutuk. Hlim neina khat ka nun hi lawm neina khat a Malsawmna Lalpan min pe a, chu chu enge thlarau hlimna min pe a ni, lawmna min pe. Ke ka neih ang ka hlim leh ka lawm mi hausa tam tak million air pawn an nei lo mai thei sin. Khawvelna pek theih loh thlamuan chu ka chang alawm. Chu chuan min ti chak thin. Helai ka rawngbâwl pawh a changin chuan maw a zanin chu kal lo mai dawn mi tih chang hi ka nei ka nei thin. Amaw chu kal loh hi ka ngam tak tak bawk si lo a, kan ti leh hram a, Lalpan thu sawi thin. Zaina YouTube lo thlir tu te pawh thahnem ngai takin setna khawih chet theih loh khawpa Lalpa kan vawn tlat chuan engate malsawmna kan dawn loh teh lul ang, kan dawng ang. Lalpa hi kan hmu duh tak tak hi chuan a hmuh theih. Kan khawvel ram zau han thlir leh lawk ila tunah hian a buaina nasa tak a chhuak a ni. Bible kan en chuan Israel mite khu an indawng a, nawr chhuah an ni nga, chuan an indona chuan an changa Lalpan ram tiam a pek chu an luah dawn a ni. Tih kha Bible ah khan kan hmu chiang em em a ni. Thupuanah te pawh khan sakawlh lo lan thun tur te pawh kha a sawi chiang em em a. A sakawlh lampang ka sawi dawn lo. Lalpa innghat ang u ka ti zawk a ni. Kei meuh pawh Lalpa kin ngat nih chuan innghahna tur hi kan va ngah em. Ke inkal thei ringawt te pawh hi lawmna tur hi lo ni chu chiang ta ila. Oxygen hip ngai lo kan awmna ringawt pawh hi Lalpa vang a ni tih lawm chu sawi tur kan ni. Hmunpui pan ngai lo a helai enkawl theih kan ni ringawt hi a va lawm em. Ka lawmna tur hi kan zawng lo lawm. Lawmna tur hi kan sawi kan chhu cheuh cheuh chuan engkim mai hi Lalpa lawm chu sawina tur pawhin hi a lo tam khawp mai. Peter pakhat chu an ti lawm. A inthiar dawn apiang a inthiar chu ka lawm e a ti ka lawm e ka ti i tih zia an ti. E tha taka ka inthiar thei ringawt pawhin Lalpa hian lawm chu sawi tur ka ni tih hi ka chiang a ni ti. Chuvang chuan kei pawh ka ti thin a, kal thei lo mah ila, Lalpa i rawn bawl thei min siam ain Lalpa ka lawm e ka ti. A chang hian chuan mihring kan ni a han lungawi reng te khiang rah tla ang mai han khik reng te pawh harna lai hi awm ve thin a. Mihring kan nia van tirh koh kan la ni bik lova, lungngaihna ten min hual a, buaina leh mangana ten min chim a, ka nun ang leh ka ka dinhmun ang hian tam tak hi chu ding se chuan Lalpa rawng hi an bawl theih hi ka ring tawh lo a ni. Khawvel lamah hian beisei tur pakhat a awm lo. Innghahna tur chutah chuan ka inngat anga chumi chuan nia tihna tur a awm lo. Mahse, ka retheihna leh ka harsatna hian ka lal hmel min hmuh tir zawk a. Ka kal theih loh na hian Lalpa ropui zia a puang chhuak a. Ka chet theih loh na hian che thei min siamtu Lalpa hlut zia min hriat chhuah tir thin. Zainah hian han ingaihtuah ta ila, umm kan hotute pawh an lo lut zel e. Zainah hian han ingaihtuah ta ila, nghet taka ding tur chuan Lalpa auh tam a pawimawh khawp mai. Tawngtaina kan neih tlem chuan kan nun a ro vang a, kan nun a chau vang. Saltang te chhuah zalenna Doctor Rebecca i zih hi ka chhiar thin a, ka ngaithla thin a, a ropui ka ti khawp mai, ka tluk lo hle in ka hria. Setana te hi maw dik chiah chuan sual hi a pung nasa em em a, kan Mizo ah ngei pawh hian Pathian awm ring lo te pawhin awm a ni. Tunah khan FB ah khan Pathian awm ring lo pawl Satanic pawl ang kha group kha awmin ka hria, Pathian awm ring miah lo kha. An ka va join venga Pathian awm zi kan hrilh tih ka ti min min kan request kan thawn khan an accept duh tlat lo mai a, min pawm tlat lo a, ka sawi ta ka pronoun te leh engkim khat hian Pathian thu a ka lo hmang ve deuh duah bawk sia min min la lut ve duh ta lo an zingah khan pawi ka ti khawp mai a. Kan thalai nun an en la social media hian Lalpa ringtu inti tlak hi kan awm mai mai ka ti tam tak hi chu kan nun hi a lus em em mai ni. Kan nun hi maw a bengchheng a ni. Pathian min thlir dan malsawm tlakin kan nung lo ni tru. Thenkhat chuan Zoram thar a lo thleng dawn. A buhvui te pawh sakawr mai tiat tiat nen khati lam kha ka sawi dawn lo. Bible thar Bible ah hian a thleng ang a thleng lawng pawh ka ti lo. Zoram thar tih inziak hi ka hmu miah lo a. Bible a ka hmuh chin ka hmuh chhun chu lei leh van lei thar leh van thar tih kha ka hmu a ni. Zoram thar pawh lo thleng mahse keimahni kan thar si lo chu a ni ngam zia awm ang. Pathian a kan inngah si lo a, a nuam chen tur ringawt a kan awm a nih chuan engmah hlawng awm lo. Lalpa nghah hi, Lalpa inngah hi a tha ber a niin ka hria a ni. Zainah hian helai ka Bible chang lo chhiar kha ka rilru ah thui takin thu sawi a, engtin a sa nge Lalpa tan ka lo rinawm. Tiang kan inkhawm a, inkhawm lai chuan kan hmelah chuan a sual a ni tih chalah a inziak lo. Kan thinlung hi Pathian tan mi min hmuh loh lai tian Lalpa duh loh zawngin ka awm em? Lalpa rem ti loh zawngin ka khawsa em? Tih hi a ngai khawp mai. Hei Facebook te kan han khawih ve a, min lo ettu tam takin awm ve a ni. Nu ngei ni nula tih hi ka zawt kher zel a. Chuan min lo biak chuan In pa in i message a i inbox min lo thawn tih a hria em? A hriat chuan hrilh ang che hi ka ti deuh thlap thlap zel ni. A chhan chu tunlai chhanah chuan nula leh nu hi a hriat hran thei tawh lo a, nula ai mahin nu ho hi an nalh tawh zawk emaw tih mai tur a ni hei. Kan uat nurse te pawhin inchei tak tak chuan nalh thei nia, an mawi thei em em mai ni an function kan inchei a, hmuhin nuam em em a, amaherawhchu an inchei a ler zawngin an inchei ngai lo ni. Tha takin a mawi tawkin an inchei a, khatiang khan fai hi kan tih tur chu in teh meuh mai. Amah chu kan zin kawngah hian mihringah hian harsatna pal tlang tur tam tak kan nei. Kei pawh la lis Bible hi ka hria maw ka ti ka lo hre lo hle a ni, ka chhiar apiangin a thar zel hian ka inhmu chhuak zel mai a ni. Ka thianpa in Bible chhiar chhuah ve te i tum lo vawi tum khat chu ka chhiar chhuah ka duh tawk rih. Ka chhiar chin hi ka zir a, chutah chuan ka en a, enge ka tana tha tur, enge ka tana tha lo tur, enge min kawhhmuh a tuk a tum tih te hi ka ngaihtuah a ni. Kan thalai nun tunlai khawvelah drugs in min run nasa hle mai. Mosian thlalera Israel fate a hruai lai khan rul tur nei min a chuk hlum a, tunah chuan rul ni lo hian zu ten, drugs ten, chapona ten, sum leh pai ten, uanna ten, intih veina thlarau ten min chuk hlum tan tawh chu nih hi tiraw. Kan dam leh nan Lal Isua Krista kan en hi a va pawimawh em? Mosia khan Israel fate a hruai tum khan thlalera thi turin mi min hruai a ti, an mang ang min Pathian hian Pathian hian min tawngtai sak rawh a ti. Darul khai kan thu kha peta a lem khai a, en apiang an dam. Bible ah chuan a inziak chiah lo a, ka rin danin luhlul deuh te pawh kan awm ang a, en tha duh lo pawh kan awm ang a, an chhungte khan an dam duh si khan an kuai dak tawk tawk a, an mit te pawh kha an keu sak mai thei a ni. Aw ngaihruat piang. Chutiang chuan an en khan an dam zel a ni. Tunah pawhin kan dam leh tur, kan ram chhungkua mimal kohhran a dam nan Lal Isua Krista kan en a ngai tawh a. Lal Isua Krista kan innghah a ngai a, amah chuan kan hah, kan chawlh hahdam ngam hi a ngai a, kan rin ngam hi a pawimawh a ni tawh. Hmeichhe te put pawh kha an sawi lawk tiang a tawp nana. A nu leh pa te a chhui zau na chuan a nu leh pa te bulah chuan ka nu ka pa Isua a inti hriam hre e chemte mahse mi bawlhhlawh hi kan khawih ngam lo che ni. Min pui dawn lo mah ula ka kal ang a ti. Vawi tam Lal Isua puan hmawr, puan hmawr dek tur khan a tlu ni an ti. A nei zawng zawng doctor te a tlak ral vek. Mahse Isua kha a puan hmawr tunge mi dik? Zirtirtu min an nek huai huai che tunge mi dik i tih? Ka chhunga ta thil tih the chhuak ka hria ni a ti. Lal Isua pan duhtu chu mipui sam tam tak zingah pawh ni se, thinlunga Lalpa faktu chu Lalpan a hria ni tih kha a chiang em em a ni. Chu chu Lalpa ropui zia. Lalpa that zia hi tem chhin ve teh reng u. Sakei bak nei vanglai in rilṭam thin Lalpa ringtu ten thil tha reng reng an tla chham lo ang a ti Bible chuan. Zainah hian keipawh Covid te pawh ka kai a, a hei ka utluangpui te kan han han awm ho leh a, kan han chhoh chu a treatment kan hriat ber kha chu tuilup in ur kha a nia. Dam kha kan duh a, thih kan hlau theuh a, zing dar leh vel chuan tui kan lum sung sung a, kan in ur a, a kei phei kha chu kan nurse ho khan i in i in ur rei lo nge, in ur leh rawh min ti. A lum na nen pawhin bucket ah te tuin da kan in steam a tikhan kan ti tang tang a, kan taksa damna tan chuan hrehawm pawh se kan in ur duh tur. Mahse kan thlarau damna tur Lalpa fak leh chawimawi kawngah chuan kan nu thuam si a, kan nu fual bawk si a, siam thar din thar hi kan va ngai em. Zainah hian ka unau duh tak te, helai lo inkhawm zawng zawng leh YouTube a lo tlirtu zawng zawng te Lalpa tan nghet takin ding ila, Setana khawih che rual loh nun kan neih theih nan a ram leh a felna zawng nasa zelin Tawngtaina in bul i tan thang u. Maicham chu a mit tur a ni lo. Inchhungkaw tan, inkohhran tan, kan ram tan, kan hospital tan mi tangkai kan ni thei ni tih hriin zainah hian thinlung leh tih tak zeta Lalpa rawng chu thahnem ngai tak a bawl a, Lal Isua chu thinlung leh tih tak zeta lo chawi mawi lo fak ve zel turin Isua Krista hmingin kan insawm e. Pathian thu kan chhiar leh kan sawi tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai luk ange. Hallelujah Amen. Lalpa. I thu te chu Lalpa a famkim lung kan hria a famkim lung kan puang chhuak leh ta ke ngat thei chu Lalpa. Mi ropui leh Lalpa Bible zir pawh ka ni lo amar chu Lalpa. Nangin min pawl thina nangin sawi tur te min pe thina kum 12 zan tin sermon te min siamtu Lalpa i hming fakin awm rawh se. Helai damlo lo inkhawm leh a thawktu te, natna leh harsa tawk te chungah hian Isua Krista min an chungah damna lo thleng se. Thlarau Thianghlim in Lalpa min pawl a, kan hospital in Lalpa min uap tlat ang che. Lalpa, Galili dung leh vang i fang a, damlo mang ang te i tanpui ti dam ang khan Lalpa min ti dam leh rawh. Min kan uat tin i lo fang chhuak leh la. Thlamuan ngai te min thlamuan la, khawih ngai te Lalpa min khawih ang che. I lam kan rawn hawi e, kan ti sual te leh kan ti dik loh te tam tak a awm ang. I lung kan ti awi lohna zawng zawngah i ngaihdamna kan rawn dil e. Zetangin Lalpa tawngtaina nena ram la a huaisen taka chhel taka i hming tantu ni ve thei turin Finna thinlung kan neih theih nan min ti thianghlim a Lalpa min nei turin i kutah ka rawn kawl tir e. Kan tih dik loh te zawng zawng erawh chu min siam tha sak la, ti sual lo turin Lalpa min veng turin i khawngaihna leh i tanpui i kaihhruaina remna palai tho leh kan Lalpa duh tak Isu Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen.